sibai ule February ni somni pariat sang ni somni paruk zing ani a kan hmu ang hian la lung do hnuaia kan ommeka ti hian veng hluia tang hian dam phei a kan kal pheanga chuan kan khaw chhung kawngpui dung kan vlog top na ber tur ani to a dam pheia in tlem te le veng thar kawng hnuai bera in tlem te kan ron tilang ve le thung dona ti hian dam phei kan ti hian veng hlui kholi tlang la lung do tlang kan han liam phei chi a heng lai bor tanga veng thar thlan mual thlen hma helai ngo hnuai ho hi ani deuh bera adam em wangin dam phei kan ti thin ani fura phei chuanin a hrauma thlasika po adam wang hianin kong hi a hu zui reng mei thina mun then khat laia phei chuan kal hi hraum thin em ani ti hian kan kal zelanga helai hi kong thang min phei vak mai hi nikum mei thatop nge zun thatir kham in thene lai vela kan khwa le min vaka min tel lam khania so veng thar then khat khania solaya alanga anwai ber in rel te po omlai solai so ta ti khur pui thlenga kal twana ngai ve tho dona kan kal don nia video hi kan off zeu camera hi kan off zeu wang helai hi a in ziak kan hmu ang hian pupana tui kan tia pu lalpan liana PWD ibok division ni laya ama malak puina a tui khur siam kha ani wangin pupana tui kan ti ani helai kan omna ruam hi pasena thi na ruam ani a ming tak jok chu ma se atui khur hi pupana tui kan ti mai ani sang ni som ngoi ro ka hrichang to lo hei tui chu alo om ve langa a hna hi atam lutuk lo ani pai phianin an potna sa thin tho boka thanglam veng hlui lam le veng thar kong hnuai then khat te pon an pot thina tuna tui connection kan han nei vek to hnu hi chuan an tit ta lo deuh hleka tin tui na te lo tlem deuh tran to boka hei dam pheia in om tlem te chu kan thleng ta a hei hi pu saden lal ngai oma in ani a hei hi pulal riliana in ani a an so thing chi tur an tiang ur mai kan hmu lai hi pukelal mun moya in ani in thum cha hi dam phea hian an om ri ani tum lui ruama kan om meka aming putu ber tum po kha a om to lo tuna chuan reidu thleng kha chu a om thin helai ruam a hian tum a om reng thin khania ti chuan helai hi tuipam tun hma a kan man tangkai em thin kha ani a enge tuna hana din mun tu ma hian tuna chuan kan mang to ngai lo a chhia ni hi hei engma pam lo tui connection te kan nei vek to hnu hian kan mang te lova ti son so veng thar thlan mual kha ani le meya solai thlan mual bul so tuna parapet lang somi bul meya son helai kongpui an ron lei khan tui hnan lai chhuaka hun rei tak chung chu kan mang tangkai thin em a ma se tun hnuah chuan a khur po hi an hno to ni in alang tui khatiang kha kan mamo to lo ni ya lana wangin tuna hian veng thar kong hnuai ber kong thar kan ti mai pen tran na a kan oma achung zo khi ser chip rot pa ngai pulal chiang ate in lampang atanga local kha ni a helai mual hi pulal chiang ate in pia mual kha ani a ti hian kong hnuai ber hi kan zo phei do na in tlem te om don kan ti kha kan kal tranang kan top zeu ulai hi pulal rin ngeta in rel ani a chuan hei a chak hi
pulal chiang ate in kha ani kan hriat thiam theinan heng lai bor hi in mun the tharna lam ani rin te in lama tang khan mar zawngin kan kal phei zela ti chuan hei apia muala in alo ve le ta thunga kong thlanga mi khu pulal chan chwa ate in ani ani hi aizol lampanga ni in sailama hian kum thumvel kalta tang khan in an ron sa an nu thina an mani chungkwa chun lo kan pia mi so piwanal ruwa ti te in rel lai ania ki chaklam khi kan hriat thiam theinan pusi wanal siam ate in le pisang khumi te in alanga an kom thlang ani chu lai hi ma se thui thla dewa hei lai hi in kalpo na kong a ombok ani ti chuan kan phei le ze chuan kan kal le zela helai hi in sei pui mai kan hmuta puan ta tu te ta na tangkai tak ani hei hi khi a in tar ang khian Community Weaving Center Handloom Weavers Society Sailam funded under Village Level Development Program VLDP ti ani an hmang tangkai khop maya heta hian puan ta training lian tham deuh hi voi enge mo zat an huai hot to ani chuan helai hi apan thak na tur kong hnuai tang khan an siam tha khi kan hriat thiam theinan chaklam ti lang leila khi pu sang lian na in le tlangwal RL shilate in kha ania kan sei zau mai nga tlangwal RL shilate no pang ber hi nula wanlal shwai sailamina nula doctorate degree nei pathian thulama kan nei masak ber ani tuna hian ma hi Serampur College a thok nge ani kan chuang khop mai kan kal le zelang chuan marlam zawngin kan kal zela helaya hian lai hi tun ma chuan leipui dung seimwal an ti in ka hria helai mwal hi ti chuan in alo le ta hi kan hmu lai hi pulal ding moya in ani chuan a chhak khi pulal do oma in ani hi khilai khi Presbyterian biak in kha lo langa chuan khi ta veng chak lama chuan khuang kang fil mual zom thazel kha alani sailam khel mual zom tha among lam kha nia hi pulal nun rema in ani hi pu chanthanga in ania anni hi an chungkwa hi aizola an pem phei awangin apaten an lwa mek ani ti top le ri ang kong thata ko le lam kan han thlenga ti hian in pakhat pulal lom ki ma in lo le ta anin chop nok na samai an pa fa hian kan kho mechanic te an nian tangkai khop mai hei siam tur pon nga ni hi ti hian so lai so khurpui kan ti kha ani phei to maya ti hian kong hnuai ber in chu atop ta so pia lam te so han enila ti khurveng lo lang war mai ani ti chuan a thlanga khwan khu in suk na tui khur lian pui mai in tiat zet oma ta khwan tuya tlin kha phei chuan tam lut tuk khu kan chhor tangkai khop mai so a thlang song te so tui da khol na an ni hloma mundanga pipe pam chho le thina ni ti khan sailam khochung kholai kalkwala kan vlog na chu lo top ta min lo thler sak thin tu te chunga kan loma chuti ralin in tan po sailam la mulo tan po sailam khom zia riat na tangkai ta kani karinga sailam khwalo to thin mundanga to ti tan po in tangkai pui a in lung ti leng tu ni te po kan be seibok ani sailam khochung mun sang sailam kho chanchin enge mo shat du nei tan chon
he channel hi in lo subscribe ve thina nga chuan in lo muzel don nia pathian zara kan ti thei chuan kan dama pathian in remati chuan engemo sailam be bom thil hi kan la ron ti zel dona mi ti anga sum siam na ta na mi mu du zong le mi engemo boi pui zong hei viral thil vak vak angte kan ti ve lem lawa ke mani khwa document ang reng dewa kan ngai kan mana wang hian sailam ngai na le sailam chanchin shedu te tan hei hi in lo endon nia kan lom em e